karil ru chuan kapa hi han tha chuak phot se kan sum don na tlu se to hidin thar le ka chak eta pa ila thi theilo ania keima chau chuan min kalsan mi suang che katimol mola ABISAGI bungkuana ziektu Ramdinsangi Ralte zonun tlunga POV ABISAGI zot tur chuan China patluang anen chuan kan liam tange nge a ka uina mu na dora chuan kan han zot kuala ma se tuma nan lo hretlat lo kan kal to ta sa ti in Mizo na thoka kal ho kan biak po thei ang chu kan be kuala tuma inan lo hre box si lo patluang a phei chuan ma zuli khana musura ni nge yang ti ina beidong to a China ko pui sang sanga kal kualin kan zonga kan mi zon la chu wang veu mai box si ABISAG khonge moi omle nangma ngai tu wang hian ka a thei tak ngel don lalpa ka mangai ABISAG ki kha khonga in min mu tir le ro tin ka tong trai reng thin thakhat chung ba kan cham thei si lova beidong tak chuan lung nur fe in kan hole a patluang a phei chuan mama ABISAG chu thei ngil to la nun bul tan tha to ro kumsom ni pariati ni to a nupui nei hun to vio nia be sei tur omloi be sei reng chuan in tampha mai min ti nge a patluang a thlir dan po hi dik ve tho mai ma se ABISAG laka hian beidon kala tum reng lo pasalte nein mi padang kutalo vuan to ni chuan nun bul chu kala tran po niang chu engma thu chiang ka hriat ma chuan ABISAG zon na hi top san ka tum reng lo ka chung ten min mu chi chulai nat na khat mit meng hian min en ngoya uma zuali phei chuain thiam lo na samai be sei na lo siam sak mi lo tur chekania mama ABISAG kha ni ngein ka hretlat boxia ati noi ni ya ain thlashung lutuk chu ka khongai letling zok imusual lo mai thesin kan mu fu lo palpo ni theya khitiang mi hring tam na lutuk muna mei che pakhat zon mu chu har sa emani kati chuan ha dam hoi mela puwa ABISAG in min chu sana tangin kum khat chuang aliam to a khoilaya emo chuan om ngei don sia kholaya ka leng chuak te hi ABISAG mutur ang mai hian kein ngaya ka hoi vak thin kan dor bung ruaron thlenga thil fel tok lo oma wangin aizola ka chuka kati tur ang te chumuang chang lovin ka buai pui ngal chara somte mu pa in ABISAG teina po len nge ka tumru hle somte ka tangin ABISAG pa sum don na tlak chiat dan te kalo chanel nual boka pahau salutuk kum khat chung le ka tla charingot chu somte point makati zia thu temin shila chu mai ba ka anupui na la uire san zui boka karil ru chuan ABISAG inat na le shomna pek laka chuan a tor ve te chu ala nep khopalom katimaya chonu hera thuam puya kan bungra phur truck zan lama chhotura oma bungra tlem lot bel tura oma wangin thuam pui panin ka bike chuan khatla tangin ka tlan pheya zarkot ka thlen phei chuan traffic alo jam na sangang mai karil ru man mo view ma se ka tlan so thei der lova din le kal kan fo mani ringot klema ka tol ma le deuh chu ka sira chuan taxi ron ding ve data kan aizol kho pui lir thei tam le kong pui che plutok hi buai thla ka ni hi ti in ka phun supa ka sira taxi ding lam chu ka mel pa zoka taxi chunga mei che thu chu mel mulo ma ila akut zung chala ser nung lang sarjet om ka zu mu chu ka lungphu hi thlok chuak lo chau ABISAG ama nge yani amel mulo ma ila kut ser tang khan ka chiang lutuk tlat phur na le lo thon na chu keima chuan in chopol nuk mai motor hon ritur tura chuan ka har chuak zoka taxi ka bulmai ding kha ka muto hau lo ka malama chuan taxi an tlan zuta ABISAG chuan na ber kha ka hretha hau lo hlo thei ka ni to lo shim ka hlo le ni chuan ka chan hlen tak to ang ka tha te chu khur ti a motor tot nen ABISAG mu tum chuan ka hoi kul ruaya ke accident pha thela min la shok shrep zui thil dang ngai tu man kanilo mang ang lutuk chuan ka tlan sela bong kon ka thlen phei chuan ka mi zon chu ka hlo chiang khop mai ka phur lutuk luata ka bul mai ka mangai hun rei tak ka lo zon to chu ka hlo le ta chu nia aizol kho pui chunga om nge ani ti ka hriat na ringot po chuan min tilom tok tho mai
kan driver chu bia in bung ruwa vel chu ama in lo boi pui mai turina kuta kada a bongko na somte te in lam chu kapana ama omdon lo ti hre tho ma ila tundin huna chuan somte pui na kamamo don tlat anu le annula chi an lo om tak taka chutia engma soilok lem lo vaka valang nol mai chuma kan lo ti hle tumlok lem lovin karon chuk thu ta somte po karon kal thu kala hril lo kati chuan somte nu chuan mama I thian pa chu phone ron ho ma ro se inin mukhat boxia min lo ti siama phone boy du lawang aril ru kati chi ai mai kati chuan somte nu chuan in thlasung ani kha keiman kan biange ti in a phone ta thowa rei riel lovin ron thleng thuai renga ti tau o deuh chuan I lo chuk tur te chumi po hril ve turania ka ban bula nek poppa chuan ati nuia nui hok chung chuan hril ngai lovin karon pan chat che hi kalo ti thuaya hote ka room lama chawang ati chuan room lam pan chuan kanin zui chhota a ti khan lo muzal ro kanin tleu zuai ange ti le bathroom a lu arwala muchung chuan dar ka rei lo te kalta ABISAGI ka mu te uzia ka ngai tu noa ka thin te chu arim lek somte aron chuan ka bula aron bok zui ve ngal zata ABISAGI chanchin thu thar hriati nem ati ngal tola chunglam mel vung chung chuan thiana abi chu aizola hiana om kati supa thil om zia vel chu ka hril ngal mola somte mela chuan phur na ka mu thei athu chuak hluaya thianpa thowatte ABISAGI chu topa chuan zong mudon tain ka hria ati hluaya makti fe chuan somte chu kamel runa engi sui om zia chu engtin nge kha thu khai sei thei ABISAGI chu kala mureng reng lo kalo ti muka engma hril na chang che kalo hrelowa ABISAGI pa chu tu na hian adam lova ICU wa au me kalo mole engtin nge ngai tu chuan na chang kalo hriat mi lo thei zok apa thi ngamin na a tu ma in ma ni pa te dam lo thilek chun tha thlam thei lo topang khatia mu reng lo khan tho watte ABISAGI muturin kal ngalang kamulai chumin pot tholo pa no pang thil thar nei hlim deuh hi ang katiber karil ruwa chuan hlo thon na kala nei tho mai be sein sang tak kanenga ka be seangin ABISAGI mule silawila keima kanat phale rep om sia motor po keng lovin somte min hruaina lama chuan ka zui mol ve topa in lian zet loading lur lam chumin pan puya kalung phu churang takani ringot chu in chu lo re ruya doorbell chu somte chuan a meta tuma chuan miron chhon lo ka zam luata ka kutte chu thlan dup to doorbell chu met non le a in chung lama tang chuan min lo ngak lok ru o aron tilang langa chu otha moi zet chu keima hian ami khual mol lo ka mangai ke ABISAGI o nge yani reilo te a kongka churon in honga hun rei tak chung kalo zon to ka mangai ABISAGI nen chuan kanin machon taran mai abi seilo lutuk min mu ti hriat lutuk chuan ameng zau ko ka trong mai na chang po hrelo chuan karen man ang main kan ding khong renga kan mit le mit chuin tong chiang ang mai somte a churon che chuak wata abi idam thamo khongai ombo charchara zang khaiwa chuan ron tia tuna takhi chuan somte hi lo piang lawang ti ka hlau hlua ABISAGI che zia chumit khaplek lo chuan ka en charchar ringot abe seilo lutukamin mu wange adang ro lutuk ti non tum chuan a chilte chu lem te a min ron mel zok chung chuan dam chu ni ve mayang chu in dam zok mo ti pa chuan kan pani chuan min mel ton zaka ABISAGI la ka tang chuan ka mi thi kala son phal reng lo kanin mu lo chunga mel le taksa lo puitling ta deuh te chu ka mu mai hau lo a mel chu ma aina thale zuala engko soi set lo ku anok mai ka du ani hetiang te thu thian ka mu Khawlhring mi lova be seilo lutukin ka mu thuta kalung phu te chu thlok chuak lo chau ani ka hlimna le ka zam luat wanga kalung phuri te chu ABISAGI le somte chuan an hriat thei hial ka ring ain thum ron tluka anena soidu tam tak kaneya ma se engma ka soi chuak thei mi lo
engma soilo ka ngoi tak reng sia chuan uzo nun kanu le paten dam thaem pona khan in ding reng don nge in ron lut don ebisaki na ron ti ta ka chuan kalo phuzok thei ka malo kanui sang chunga ebisaki ding ka mu chu tak takani kalring theilova aruk chuan ka in sikru thul ka zam lu tuk chu kala tong thalei thei tatlo ka chan mai lo wang chuan hril hai mel hi puwa somte an min ron ngok zau ta ka chuan ai o andam thae ka tiloi ruta tuna ka omdan hi ka du lo viau mai ralma po zam ngai lo zo nun tluanga kha meiche pakhat ma ka zam chelai let der chu ania nep hi ka in tingoi ngoi ka omdan thing lu tuk chu ka in za pui ru viau bok ebisaki ka mu le chi chuan zo na chan sen lo tur zo tur ka nei enge zo masak ber tur ka shelo hul hual a mel ka han mu le lek phei chuan ka ngai zia ka hre chuak thar le war wara ma se kanin kara hian nok then fai tur tam em sia fel fai tak chuan lo thu ula engin lo len ve te miala ati dam le dapa kum khat chung le ka lo puitling talutuk chumak ka ti hial jok keima ang lo takinain thunun thei viau bok somte chuan nula mel tharim kan hria kan lo lut topani hi nui vuru vuru chung chuan ron tile a amit chumin ron siei zawa athut na tang chuan ading hluaya ebi i thian pa nen hian lo in kom ro soidun turin nein ka hria ti pa in chan let lau om phran chuan kong kalam pan chuan kal ngala ka be sei lo lu to ka bisaki ka mu wang hian ka om dan chu lai de huwa somtean in la zei fasanamin thla fal chu hun lo ka lo tiril rungang mai ani lo om ve khan ka lai lu tukhi ti sia om ve dewa mai sen op chung chuan ebisaki chuan miron mel zoka noilam chu bi tadaya second rei lo te chung engma soilo chuan kan ngoi dun renga ebi ka ti chuan uzonun aron ti ve chia kan tong rual tuk chu kan top dun chota mi pa kani na ngin bul ka tran masaka ngai ti po ka hria ka zam zia chu pui tak hi ani hun rei tak kalo zon to reng thin kha ka ma mai hian a thume ka ka chi ai lu tuk wang chuan om dan tur po ka shebar lo soi masaro ka ti supa engma chu soile du box si lo ka thin chuan a tur tangang lova keima azo na tam tak om chu ka tang chuan ron ir chuak bor ni mai hian ka hria engma soilovin engwangin nge min kalsan karil ru om masaber chu ka sei chuak tonga min kalsan chan chu hreto thoma ila engma soilova min chu san wanga kanat zia hi hrewe se ka ti ani ber beng chet biak ang mai ani noilam chu mel tlata ka thinina tur to thlot lo thli ang mai chakina bula chuan ka vakala athut na ma chuan ka wa thing thiroka ebi engemotal soite ka zong na salutuk chesin zanlo na lai chepo ka nei mang hleinem ini chu san chantal hriat kha kan phui ni hrevelowem ni nangma ngai tu reng in kum khat tal tap chung khan kan chung koin kan boe sin kati chuan ron trap chhuak khoka a om dan chuan min ti hril hailet ling jok remlo zet chuan ka oma chuan ka ko bet thlopa atak sarim tui chek mai chu du tho zet chuan ka hi wanga heti han ko vong ka chak thin zia kha tuna hian ka thil chak em kha ka ti me ka ni sia akhabea chuan fuanin a mel chumin en turin ka koi dak dewa atra na wanga mit senram chung chuan min en kala ka in thunun theina ka hlo le vekto a muya chuan du tho lutukin ka fop ngal ton tona ram saril tram ko haman soi hi ka in te khin ber ka oma chuan min ron nem bakin min thla te zonun tluang fia thaka ron ti chuan ka personal thei thin rim mit senram chung chuan idu hunai fo thei mei chia min ngayem ni inupui po kani lo hi ati tan ta na nupui ron soita ka chuan ka har kur thei ebisaki hian nupui neya min ngai nge yang ti reng kalo ngai tu phami alo kum khat liam ta kha chuan te pasal hual kha kani tlata he mei chia ka ma ding me khi ka mangai zia po ka tilang thei lo ani kha ebi in biak kan ngai ti velowem ni inena hian soitur tam tak ka ne sin min kalsan nu khan thila dang lam na savio sin kati chuan
soidun tur kan nei ka hre ve hlei nem ka chan chau lai beramin tran puina kha chuan ka thin lung takin lom thu ka hril chewa kalom tak tak bok athu se top data athil ron seile chuan min tina vong vong thei in chung ko ta na phur rit le nok sak ka ni kha chu hre om ka ti khop mai engma soilo kalbo kha ka du reng wang ani bik mi lawania khatia ngoi renga kalbo mai kha kan zawai ta na thatlan na turani karin jok wang ani ati sapa kan chung ko hian voi khatma nok sak kan tingai lo che phur rit ni ngai heklo voin thleng hian nangma ngai tu reng rengin kan hun hi kan mangra la sin engwanga te te dot phu chop khalo ring ringot ngei ni kanui na ngai nat zia che poi hreveka ila karil ru chhia puturin kanu kha engtin ngai ngai the jok midang in eng thu po lo soise kanu kharin na chete ma inei ve mi lo em ni ka o chuan ABISAGI ka dem ve zia lang chuak hialin ka hria te te thu sei kha karing em po ni lo nangma khan min huain min hel char char boxia kanu in khatiang ril ru ka chunga put kha karing phal bik lo thule hlaum ta ka chuan ka tan in thir fili mai kha ka ti tur dik takani tlatalom atia amela chuan in thiam bak bik lo ti hriat thei ke hian ka huwa chemo ka mangai lutuk wang chakhan in thunun ka tum mai mai ni kha nupui nei mai tur ka ni wang khan be sei na siam sak che ka hlawa achan chu ka kiangai om khan ka du na che ka thunun har ka ti em wang ani inat ve ka hlauluata ka pe hel mai mai chau che ni kha ka ti dam thlupa asana bun chu bi zawa amel tela chu chau mel em mai le ngala achezia engkim chu chik fe hian kalo en run renga uzonun thil chu ni turang ani vekto min thathiam la kapa dam doina ni kho hreloina omme ka helaya thu om se nei lo soi chiam na hun po ka nei lo kan kong zo tur ve ve lam kan zo mai hingai to in ka hria min mel keu chung chuan atile sepa ka thin lung chu chem hriam taka vi hroi ang mai na na a kumkal ta chung khan ni khat po ma ngai tu lo lai ka nei ngai lova ka zong kual reng thri na ni kha ma se he mei chi hian ol sam takin min narani chu isoi dike ke chuan ka kong zo me khi ka top san theilo nangma wang hian eng har sat na zo zai nge ka lo pal tlang to heti ringot chuan ka top san theilo che ke hian ka mangai cheti hiang tika nge hria thiami tuma tinge ilaka karil ruput mangte hria thiam thei mi lo ni ebi ka mangai che ke hian ka mangai lutuk che khang kumliam to kha chuan he karil ruput mang hi ka hril theilo chea ma se tu na chuan eng thil ma in dal tir ka du to lo khonga in min kalsan non to su ka tur chuak zo to lowang ka ti ta thlota ka mangai thu hril ka chak thina ni lom ni tu na chuan karil ru thu om chu hre tur dik tak ne na puan chu ani to poi ka tilutuk damdoina ka let le hun to min hre thiam mai ro hriat thei changchang chuan atile a ke hi katlai tak takem ni zalen takin rei tak chung kalo ubbe to ka mangai na thu chu kaw chu apuya ma se chan na ka dong le chuang si lo tuna hian kali du mo beidong lutuk chuan ka ti chuak supa ka ha hlua hluain ka hria heta hian ABISAGI ne na kan thon thu hi top tak tak don em ni ke hian ka beidon san ngot theilowang beidong le mai tur chuan ka kal thui lutuk to he mangai na khur thuk taka tang hian engti kong zong ma in ka tan tal chuak ngai na om to lo ebi khongain minute nga hun min pero nilo minute ni inne na hian seitur tam tak kane sin kati tham truaka angoi tak renga chuan ebi min changte nang hian ke himin du ve mi lowami katinon le ngata in chung chuare tlok tloka muang chang chuan kalampan hian aron kala kamita tak chuan min en kala uzonun nang nen chuan omdun thei kan ni to hleinem kanuna ilolan tang khan ke chuan ka mai to che kami padu le mangai ngoi ngoin mei chedang kuta vuan lai lo thlir reng kha shom ka ti thina sin ka mangai wang chekhan rukin ka trap fo thin ute te van nei ka ti zia le ko ruk zia kha pui takani nang nen hian in tong mi lo tur kanin tonga kan na dun pha ve ve ani hi ti in trap chuak mai tur mela puwa engwang chuan nge kan na du reng le mang le ka mangai chea nangin min mangai boka
chu bak lo liam engei la be sei chewa ebi khongai takin min hnial to lo te nangma wang hian ka chaw zo to asin kan pani hian hlim taka om hi kan phu ve to itilo em ni beidong fe chuan ka tia thochua khak chung chuan in mangai te zong zong hin om dun vek kher hleinem nang chuan mi chedang kuti vuan to a mangai na chuan mi pathum ni loin mi pani an omangai sialom atia mi chedang kut ka vuan ti chu tungai rilche ka thu soi ngai poimo lo ti hriat zet chuan min hnung chon maka min thathiam mai ro ka kalangai to kong kalam panaruala ka thin lung chung hi lo na ngut ngut thei khale chenama zongin ka phar buaya zo tur le soi tur tam tak ka nei lai na ni chuan minute nga lek po ka tan hun min pedu lawania cheson mai lo chuan ka din na nga ya kala ding renga ka thinarim hlua hlua kong ka bula chuan min lo ngak rana a mel po en mi lo chuan in hum ru trun chuan ka kalpela hetiang em hian mei chema kala tlom ngai lo ka tong le ani chuan ka mual phau thei tak ngialang ti velani hoilet mi lovin ril ru nangoi ngoi chungin malama chuan ka kalmop mopa lung nur lutukin somte te in lam chukapana in chung kalu chuan ka mela thil om dan lo man thiam ngal maya ngoi rengin somte room lam chukapana ka hnunga chuan min ron zui ve ngal vata room kan lu rual rual chuan enge thlenga thian pa email khawa dik lo ve min lo ti ngal zata ka mai chu ka tuai puata somte ke hian minute nga chung hun min peturin ka dila minute nga chu soilo minute ni po hun min pe theilo sin ka phu ve ti lo em ni ama awanga mol phona le embuaina ka to zo zai te ka ngai tu chuan phu ka in ti ve sin ka lo in du tok ven zong zong te khai bisaki hian ati chevek ke hian be se lo top tur ka lo be se ni lo mo ka tia mi ang mai chuan ka noi chuak khoka chui be dong tamai em ni kum khat chuang be dong lo ai lo zon to nu voina I mua I be dong le sianga mo I mangaya engti kong zong po e kianga om theina ni be lo anga mo mi pane plutuk ang kha chuan om lo te cho zu e photila damdoin lama chuan kan phei ve don nia alo tia min lo thin rim pui ve karin te reng nen ka be se lo dan do min lo trong khum chu ka hliama chi min lo phul sakani hotalom min lo zu chuksan ro kapa kan belokonge kati chuan nui tho chung hian nang hi rel runa hi ti lo tur te hi lo ti rew rew ange tika chuan hnol ni om zir he thiam ve to mayang chu reilo la choi kan lo siam don chenia ti pa chuan min chua sana kapa chu ka khola mama itna chui ching fel thei mo aron ti chuar chuara kati fel to thu vel chu ka hril mol mola pa karon ho cholok theilo mai theya dorlam kha kalo ho ma chu min lo ngai ven sak mai la kati chuan poimo omem ni chuti ron ho ma theilo na san tur thil chu kapa chuan ron ti supa pa ebisaki ka muwa ko chuan tha tho na reng reng hriat tur om lo le lama tang chuan ebisaki mu mo inin biem ka fapa kalom puile tukche atopa chuan I mutange nge lom in lam churon ngai tu du reng reng su idu chen chen I cham don nia ma se thil pakhat ebisaki khabiak ve ngei kan du don ania phur lutuk chuan ron tia kan boruak thalo lutuk po chu ka hril du talo lo lo pa kanu kha thil om dani lo hril hramai mai don ni o choi turin min ngak sia ka da mayang ti in kanin biak na chu ka ti topa zanri ei kham chuan thingpui hang te inin kan ti ti le te te a somte chuan anu le pa bula chuan ebisaki pa kan du sia atlai main kan kalmai lo chuan atia apa po chuan keini po hian kan ve kan ngai sin mole pusang te chunu pui nei fu lo lu lai lu tuka ebisaki nu thi kher kher chu pui ani an khongai thlak e mai trong trai pui an ngai khop mai ati chur chuara somte chuan thianpa tite in siam te ang ati chuan room lampan chuan ka kalve ngala somte chu in siam mul muala thiana karon zui ve lo mai don chem ni ka thu soi engma ngai thadu chuang silova
karon zui ve che hian kongro sut vak po ka ring chuang lo ka ti chuan som te chungoi de uvung vunga kha chui thu thu ni mai keiman va biak tumila fu zok mai the ni ma ni in hai ko thei box si lova chang tu pa ka che tangai te poni ange nui vur vur chung chuan atia ain siam zo chuan I bullet ka mang don ania kalve du tat si lo chuan keima in ka vakal mai niang chu itan kan kher lu thei ngang lo ni le ka tan kan be ve le anga nui hok hok chung chuan min ti khum le shrama aban pu ma nek pop pa chuan classic sawa ang mai sham reng lo khan ngoi mai mai te in nu hi ka chu sak le ngal lo che ka ti muka kha chu chi to mi lowang ka upato ka leng tar thei tak tak to ang ani chuan ka kal ngal don ania nui sung chung chuan ron ti le shrama a chuak tur chu thianpa loading lokte a number kharon dil thei hil suo ka ti chuan lo lungai lo photla kha chu chiang sa lom I thianpa hian enge ka ti thei lo ngak to pro aban ron in la sek zo pa ron ti chuan ka lo khive suka akal chuak chu ka lo tho huai thei somte kianga om tur hi chuan risel hiangai ve emani englai po ha hlim em reng hi chu thil mak ve tak chuani somte akal liam nu chuan re tlok tloka ti tur om lo lutuk chu laptop chula in movie te ka envel tamai maya thataka wati ti pui thei nge ka be sei alak lo lo lai takania khati china khan du tok phot mayang o